Awle tun tum video ah chuan chana hring hi kan rawn kang dawn a ni. Tichuan tel hmasa berah tel ka lei ang a, chana hi khet sa ang kha ka lei a, a hmin har deuh dawn avangin tian ka fry hmasa phawt dawn a ni. Tel kan lei a chana kha kan silfai vek a kan telh nghal ang tichuan hei hi reilo te tih mai ila minute sarih minute nga atanga minute sarih minute sawm te pawh theih tho khatiang vel kha kan chhuang phawt ang a kan fry deuh dawn tihna a nih chu tichuan a ut loh nan kan chawk char char dawn nia vil uluk ve te a ngai a a ut palh hlauh chuan a rawng a mawi dawn lo a chuvang chuanin ih. A englo gas pawh hi a alh hniam berah ka dah a tichuan chi ka alh sa a a al hi a chhungah lo luh that theih nan ka fry naah hian chi ka alh sa vek dawn a tian ka alh nghal a chuan kan chawk leh ang a hei hi minute sarih emaw minute sawm emaw kan chhuang ang a hmin dan a rawng awm dan a zirin kan off mai dawn a ni. Tichuanin hei a lo a lo sen deuh ti mai ila a lo hmin deuh tawh avangin a lo hmin deuh tawh avangin ih hemi hi kan la chhuak leh ang a kan plate ah kan la chhuak chhuak ang a chu chu nakinah kan telh leh ang kan suak chhuak vek dawn nia tian kan suak chhuak zo va ah. A bel ngai hi ka hmang leh dawn a a kanna bel ngai hi tel kan lei leh ang. Tichuan tel hi sa over a chhuan hmasak phawt ang chi kha a ngai em em lo a chuvang chuan tian kan thlak tur purun sen leh eh purun var aw hei hi umm tiang ka chan ringawt a duh chuan a densawm thei a. Hmarawh chu kei chuan ka chan ringawt a dengsawm min tiang ka thlak a hei hi kan chawk char char ang a a sen deuh thap thleng ut lo turin vil uluk ang a a sen deuh thap thleng kha kan chhuang lawk dawn a ni tichuan mei pawh hi a na berah dah loh tur a nia chhan chu na bera dah chuanin a ut hma bik a vil vil reng mai ila eng nge lo. Chawh loh zeuh kar khan lo ut ve palh thei a chuvang chuanin a alh hniam a dah kha a pawi lo ta a nih chu tichuan hei hi ih kan chhin ang a a ut a ut ti mai ila a sen deuh thap thleng kan dah phawt ang tichuanin minute hnih vel ka chhuan a ka chawh char char hnu chuanin hei a lo sen ve deuh thet thet tan ta a thil dang thlak tur ang kha kan thlak tawh mai dawn a ni. Hei ai bak a sen tur chuanin ih chhuan rei ve deuh a la ngai a dukha kha chu mahni duh dan lo ni ta se ti pawh hianin a pui ka ti tawh lo a kei chuan chuvang chuanin ei eng ka thlak a ih masala dang telh tur chu awm tho mahse masala tam deuh telh ai chuan ei eng leh ih chilli powder nen hian pawh hianin a tawk. Ka ti viau a, a chhan chu thingtlang ah te kan awm a, thingtlang ah chuan masala te han lak a han telh tur ang kha duh hun hun a telh tur ang kha a awm thin loh avangin hei hi kan ban phak tawk a nih thin avangin hemi nen chauh hian ka siam ta a nih chu tichuan hei hi rei lo te kan chawk ve leh lawk ang ei eng leh eh chilli powder kha kan telh hnu khan rei lo te minute khat vel kan chawk ve ang a. Tichuan a lo in mix that nan a lo in chawhpawlh that nan tihna a nih chu leh amah tlem a lo hmin ve deuh nan kan chawk a minute khat vel tichuanin tomato hi pum hnih vel ka zai lep a tomato pawh hi duh chuan a hersawm thei a amaherawhchu hersawm kher kha ngai ka tih loh avang khanin tiang ka chan ka zai lep mai ta a ni kei chuanin hei hi ka thlak leh phawt ta a tomato ka thlak zova kan chawk leh phawt ang. Chi pawh a la ngai tawh dawn lo a chhan chu ih khami ih enge chana hring kan fry na ah khan chi kan alh tawh a chuvang chuan hetah chuan chi a la ngai tawh dawn lo va tian hei kan thlak zo va hmarcha pui ka chan sawm leh a sawm tih lem ah te reuh te te in ka chan a hei hi kan thlak ve leh ang a hei hi ih enge a lo zawr deuh enge tomato te pawh. Tomato te hmarcha pui te pawh tlem a lo zawr deuh thleng kan. Kan chhuang leh phawt ang kan a ut ve duh ka tih kha tiang hi a chhan chu umm ah a ut duh a ni tawp mai a ni chuvang chuanin vil uluk a ngai a chawh ve reng a ngai a kan chawk reng dawn nia tian reilote minute nga vel kan chhuang ve leh ang. Tichuan minute nga vel kan ur cher cher hnuah hei a lo sawmin a lo kawi ve deuh ta a kan thil chhuan pawh hei hi umm kan kan tur ber umm green peas chuan a hring a masala tur ang chi type ang kha lo ni ta a nih chu tichuan khami kha kan thlak nghal ang chuan a hring kan fry sa kha tiang kan thlak anga kan chawk leh ang sawi tawng khan chi al belh a ngai tawh dawn lo va a chhan chu nachinah khanin kan al tawh avangin tiang kan chawk leh anga reilo te kan chawk kawi anga tichuanin. A rawng pawh te hian a lo mawi ve ta a chuanin hei hi kan chawk leh lawk ang minute hnih vel kan thlak hnuah minute hnih vel bawr kan chawk anga kan eh tui kan lei ang tui leih hmain minute hnih vel chhuan tur tihna a nih chu keima tih dan hmeh chuan kan chawk zova. Tui kan kan lei ang no khat vel tui kan lei a hei hi reilo te kan chhuang leh dawn a ni tichuan tui kan leih hnu hianin ih kan chhin ang a a mei alh hi medium velah kan dah ang a na lutuk lo hniam lutuk lovin kan dah ang a chu chu minute nga minute sarih minute sawm ang vel tho kha ih. Kan chhuang leh anga kan ur leh dawn nia. Awle tichuanin minute nga minute sarih vel kan ur kan ur char char hnuah chuan hei a lo hmin dawn ta a ih fry lutuk lo ro lutuk lo leh tui nei em em si lovin siam ka duh avangin hei hi ka duh tawk tawh mai dawn a amah hi eng nge a a hmin tha tawh. Tho a, chuvang chuanin kan off tawh ang tihian a lo ei theih dawn ta tihna a nih chu.